Frank Black hi millionaire nia New Jersey school bus company lian tak mai Frank L Black bus service nein sarkarin lo 10% cut po ti se abuai ve vak lo mai thei ani February ni somni pali sangkat zakwa somkwa paruk inrin ni zan khan Newark International Airport New Jersey atangin West Palm Beach Florida lampanin athok chuaka Florida hian asum don na huang zau tumin ma alak cholai me kania tun tumazin po hi bus company dang ho tu tenen thupoi mo tak sei ho tura kal ani achwa main achung tele atho pui tenena meeting poimo nang manin tho tran nia a hole ngal tur thu a hril thlapa tin a company vabiak tur te lo ruwa man lok angin airport atang chuan nula pakhat aming Mia Giordano in alo mo tur thu te po a soilok boka he indor na hi akal tluan chuan Frank hian a hna chu chol san to te po a hnial lem lo ani Frank hi asum don na lama thane mangai hlea a ombo hlek point phone manga engkim ngai ven reng ninnom khopa office bezing thin kha ania amai ro chu tun tumazin chu maktak main are mak mai Florida lampana thlona achuan nuwa achung tele atho pui tenen an lein bele mi alova a omdan chu ama hra chiang tu te chuan mak an ti khop mai chuta thojan nia meeting paimo tak nang mana hole ngal turanga achung tele atho pui te bula alo soilok to po chu bo pelin a hun tiama chuan aron lang tatlat lo mai pati thlip thlep a hun taka engkim ti thin pa in chengwang le mishing rin tlak ve tok tak ania chuti omzenei lo taka an re ringot mai chu ama hra chiang tu achung tele atho pui te chuan mak an ti hlea tu mainan betlang thei box si lova achung te mang ang chu police station lama an tlan taringot maya investigator de chuan Frank Biel nu le a office assistant ni bok Sally Roberts le afanu Liana te an han kom ngala Liana chuan apa nen chuan mi poimo tak mu tur an nei laya a chan po soilova a thul ringot mai chu mak ati thu asoya biak po a biak tlang thei lo thu asoi bok Sally chuan mei che pakhat aming Mia Giordano ti chuan trumenge mozat an office aron call to thu asoya chunu chuan Florida company pakhat Valdis Exporting noya thok anga in soin Frank kazin vei vana vela chuan an ho tu ten alo boy pui tu beratana an ruat thu asoya airport atlen huna lodong song tu tur niin Frank kan a hailo na turin a in cheidan tur te thlengin a hril loka nula sambuang fit nga le in chikhata sang ani thu te korsen alo hak tur thu te asoya ma se chunu chuan a phone number asoi du ngai lo niin Frank Biel nu Sally chuan asoi bok investigator de chuan Frank zin na ticket book tu travel agent an va mungala Frank chuan Florida ticket chu alo langeya thlona po chuan a chuang nge ani ti an fin fia ngal boka ma se a hole na lam ala tel lo a company va dor tur ten motor an lo ro man sak tur thu an hril lo ko wangin airport atanga athlen in panna turin motor a hire lova tin an chui zela West Palm Beach huam chunga hotel pakhata ma alo in pulut mi alo ani ti an hre ta boka investigator de chuan Frank credit card man to dante an han chuya Florida athlen nuwa a card chu amang ani ti an hre ta ti chuan New Jersey police te chuan chu credit card man na chu lo chui zui turin Florida police te nena an hriat tira an ni chuan an lo chui chara thil poimo tak an hre ta nisom ni palizan zanlai dar khatle dar ni in kara Frank Black chuan Riviera Beach Embassy Suites akat chu amanga atuk nisom ni pangazing darlia akat dangin North Miami petrol lati an hre ta boka investigator de chuan chutia motor po hire lovin petrol an lei chu mak an ti lea thu chiang jok hriat in beisein North Miami chuan an kal tangala Frankan petrol alak ni nialang February ni som ni panga a duty chu an han koma investigator de chuan Frank thalak an han entira ma se pamathok tlangwal chuan alo shelova ala mu ngai lo thu asoya tin credit card manga petrol la te chuan an hathok te be kherlovin khola an kaltlang mai thina an customer te chu an mu vek ngai kherlo thu asoi boka investigator te chuan ama lam tu tura in soi Mia Giordano mel omdan te chu an han soi ngel poin
chu na thok tlangwal chuan chu tiang mi omang chu a hmu lo thu a soi boka a boy thak ta kher mai Florida Police te chuan Florida Secretary of State Corporation Division an bia Mia Giordano ite company Valdez Exporting te omna address an zota ma se State Corporation Division lam chuan Florida a chu tiang company chu a om lo thu an lo shil tatlat mai investigator te chuan Frank Ashwai tu turnia in soi Mia Giordano chu an han zong hala ma se ani po chu Florida a mutur a om lova aming ang pu po an om lo shim ani ti chuan New Jersey detective te chuan ral khata tanga chin fel mai chi ani don lo ti an she theita March ni khata an mani ngei chu Florida chuan an thlok lut veta Frank Black a bo tangin ninga aliam der toa tu main a chin chang an shelova an millionaire chu are hian are tlok mai ani an rin lel tur nei chun an zui Weber Mia Giordano la chu tunge ani po an la shelova a tak nge phua chop mai ti po hriat ani silo a chui tu lam tan chuan amang an thak khopang le amai ro chu investigator te chu an la beidong lova chui chu thei anin be seitlat Frank Black azin ma a Mia Giordano in tin aron biak thin na phone line chu an han chui ta Florida a khopakhat Jupiter an tia chuan an chui luta te chuan investigator te chu arang theyang berin Jupiter a chuan an kal ngala an phur to te lul nen van doi thak takin chu telephone line an chui lu na in chu alo ruak tlat mai investigator te chu an sadeu phat toa amai ro chu van nei thak takin alwa na nung ber tu ming an shethei ta hlau maya ti chuan an dai le ngal phata chu in lua tu chu Lisa E Costello ni in fit nga le in chi khata sang ania asam chu abuang velo na maktak main Mia Giordano nen an sanzong aloin ang chia mai tin phone recorder tanga alan danin Lisa in lua thina tanga Frank Black an biak na hole Mia Giordano in abiak hun chu aloin ang vek mai ti chuan investigator te chuan Mia Giordano chu tudang nilovin Lia Costello ingei chu ani ti an she theita until chuilaya ma an son ta shet kini point ma son vezel kan du wangin kan video te hi en tu lo pung zel se kan ti lea chu wangin he channel hi idu sakzong te lo sei mu vezel la alom om hleang tin he video hi thai ti chuan lo like la chalo iti chuan dislike in thashun lo tur kan ti to kha izalen na anie investigator te chuan Lisa Costello i thalak chukengin Frankan a credit card a man na hotela chuan an kala nisom ni palizana duty chu biak an du thu an soya an ko chungin investigator chuan an hotela telephone chu an endik mai maya phone mang tur chuan a card nei tu signature pe kher angai lova varolu zeu khan a man thei ngala ni ti a she thei ngala chu ti ni chuan Frank card mang chuan 2 point phone chu an mang thei don ti na ani ti chuan reivak lo an ha nuwa nisom ni palizan laya duty chu aron kala investigator chuan Frank Black a thalak a en tir ngala an en wangwanga ma se chu nula chuan thalaka mi chu ala hmu ngai lo thu a soya amai ro chu thilpoi mo tak angai tua chuak ta zok maya chu receptionist chuan zanlai dar ni vela nu pakhat samdum sang vaklo aron kal thu a soya chu nu chuan a pasal nen riana tur an zon thu a soya ma se chumizana chuan room all alo om lova ti chuan chu nu chuan credit card a phora hotel ruak dang biak kolnan phone chu a mangta nin a soi investigator chuan chu nu chu a fin fianan meiche paruk thalak a entira receptionist chuan team lovin Lisa Costello chu a kok tawang maya ti chuan investigator te chuan Lisa chu in thlashun na om mi alovin an chui theita Frank Black an Florida airport a thlen ma deuh chin car rentala car alo hire ani ti an she chuak le ta zela chu car chu airport a motor park na an mu chuak nge ti chuan investigator te chuan an nu chuina tangkai theitur enge motal mu chua in basin car chu Florida Department of Law Enforcement lama an nuk phei ngala amai ro chu kara chuan engma mu chua an nei lova Lisa Costello le Frank Black a nu ma engma mu tur aom lo ma se chol ve ngai lo sap pachal investigator te chuan Lisa Costello chu an zong muta ma se
until chui lai chu ti ching pen pal an hlau ema wangin han man ngal ruma han dop ngal pop mai chu tha in an shelova arukin Florida investigator ten an zui ta chara ni inga mazat chung chu an en thlatanga rangar maya akal nate ami mu le kom thinte ani tin hun man dan chu an lo zir ta char ni ti chuan thilpoi mo deuh an mu chuak ta lisai chuan bialpa aneya a bialpa chu Alan McCarley ni in ani po hian Frank Black ang thovin New Jersey a bus company anei vea Florida a cheng mek ani Frank kale Alan te hi an nau pan deuh lai chuan anin khom thina ma se Alan an bus company adin ve nuwa chuan anin hal hlea an company in bun na po mail som vel ka in hlat ania alien zok ni in chu reng in anin chal tau bup renga thian thatak ni thin kha sum don na wangin mail ma an loin siam ta ani investigator de chuan Alana phone po chu anan chui ve ta until mu chua tang chuan a ina tangin chumenge mozat frankanen phone kaltangin anin bianin alanga anin hohle sia investigator de chuan mak anti kher mai ti chuan anni pani in kar chu hriat chian le zual andu ta investigator de chuan Frank office a lengin a manager le a bial nu ni bok Sally Roberts chu an vakom le ta Sally chuan January sangkhat zakwa somko paruka thil thleng pakhat chin chia tlak de mai alo shila industry bank khwai hot party na Sally chu Frankanen chuan an kalduna hlim takin thiantenen thil ei pa in an ti tia ti chuan Alan McCarley chu aron lang hlol maya aom dana tang chuan athin ur ti hai rual anilo bus contract chungchanga Frank chu diklo taka thil tia puin athin rim hlea Alana chuan eng tikemwa phuba alalak tur thu soin Frank chu alada that mak tur thu a soizuya Frank chuan Alana vauna chu angai thu tak hlea chuta tang chuan Alana telvena tur hmuna chuan akal ngam tamia lova akal ve poin veng tu anei de uzel nin Sally chuan asoi ti chuan Alan McCarley chu investigator de chuan thu an han zot fiata tun hnaya Frankanen anin biak lo an han zota Alana chuan anin biak lo thuin alo changa phone atangin anin biati fin fiana thatok tak an nei nuwa in belo anga ain soya wang chuan investigator te chu an ngai a thalo ta lea ti chuan Alana le lisai chu Frank bo thuwa chuan in nam noina an nei nge an ring ta tin Frank chu Adam an ring chia to lo bok ani amai ro chu Alana le lisai de chu amo phurtu an ninge ani ti fin fiana thatok tak an la nei miaw lo awangin zelbang an la zut tir ngot theilo ti chuan investigator te chuan Alana chu chiang taka an re chat theina turin ama nge a in pon na emo athil ti chu a sei chuana ama o nge chu record an du ta chumi tur chuan Florida Assistant State Attorney Robert Belanger nena a in chunga an ti hriat theina turin aruka microphone phum an dil ta ti chuan Robert Belanger em ti na in investigator te chuan Alana in chunga chuan mic an phum ruta annin a record na call nen ra khata tagin an lo ngai thata ma se Alana chu alo film khur hlea police nan biak ni tang chuan phone a po engma a saidu tolova a in po chu a him lo ti a hrethiam ngal niin alang thilpoi mo de olek a soidon chuan ring takin tape a playa le lama thangkam fu in ti ve tak an ti ngai thlak tuma lo chang thap police te chuan engma an she thei da hlek lo maya Alana chuan investigator te chu a fin khaltlat police te chuan mi in Frank ruang chu an lo chartak hlovin tin ruang fin fia theilo da na munte anan en kuala ma se Frank Black ruang mutur home lo investigator te chuan Alana le lisai te chuan Zebrook engemo an nei an ringa in nam noina an nei nge po an ring ma se fin fia na thatok tak an nei thei silo an thushiat zong te chu state attorney ma an chop chuak ta lisai le Alana te chu an thangkama ok hlei theilo ma se lisai chuan Alana thluk zeta thil a hriat an ringa ti chuan lisai chu an sapina ta sapina chu a toy zongin case siam turemo case kalai meka thushe tu atang tura in ko na ania om zia chuan lisai hi Franka bo thua Alana in nam noina a hriat angte soi tura ko ani amai ro chu lisai chuan ama nge po ain nam noi thu sei chuak ta se chu statement chu court ma a in puan anga ngai thei anilo
chu wangin shareng chunga engma apuan du lo chuan an case chui lai chu ati ching chi vet thei tlat ani amai ro chu franka ruang chu mu chua ani lova alana le lisai de chuan engma an sei chua boxi lo chuan an case chui lai chu azu zi thei tlat maya investigator de chuan du thlan tur dang nein anin shelo ti chuan juni som pathum sangkhat zakwa som kwa paruka Florida grand jury ma Lisa Costello chu ain lanta ma se state attorney in zona an zo te chuan achang thadu lo hlea thu nei tu te chuan thataka an zona te achan lo chuan man thei ani thu te hril ma se lisai chuan engma soyatum tlat lo maya ti chuan awm dana tang chuan thu nei tu te chuan in nam hnoina anei nge an ringa an manta amai ro chu prosecutor lamin court ma chhop chhuat tur tranchan thatok tak anei lo chuan case hon ngai na alo om chuang lo ruang awm lova in puan na alo om boxi lo Frank Black a case chu chui chua lovin atham ral mai don niin alangta amai ro chu chutia beidong taka nom lai chuan investigator de chuan thushe tu pakhat a thushe ta puan chua du mi pakhat a om thu an sharuta ma se chu thushe tu chuan ain nam hnoi ve na awanga din mun thalo taka ding thei ani dante a sheve veka tin a puan tur ber apoi khoi tu laka asahim na tur angai to tel angai bok ani ti chuan investigator de chuan chu thushe tu chu arukin an zong chuak ta aming chu Bill Anderson niin US Marine pilot hlui ani nge sipaya tanga ban nuwa khwaljin phur thlona te akhal le zak zaka ti chuan New Jersey a bus company lian vak lo nein chulama chuan aril ru asor bing ta ani Anderson chu investigator te chui lai mek alana nen in thian thatak niin a in po alana in atanga tuibur muam dakal vel chau ani ti chuan investigator te chuan Anderson chu a chen na ina chuan an vatloa ramta na lo pen chuak ve to ani boka a thin lunga rinom na ramta na thatur ngai to na tak tak ril ru ala pureng niin alang investigator te nen chuan an in koma Anderson chuan tun hnaya alana nen anin thian thatna boruak chu tun ma angin azang khai wa lova boruak rit tak a om thu asaya ma se thil tam tak asai du lo Anderson chuan thil poimo tak hriat ru ka nei ti an hria ma se investigator de chuan nor chiam chi niin an shelo alana laka arin om hle ani ti an hria ma se ram le nam amangai na chuan dikna chu puang chuak lo theilo din muna adin tir don tho niin an hria ngai ngam takin an kalsana anan ngak wangwanga August thla anan chuan kai mek chuan Anderson chuan a thu hriat te chu apuang chuak du to ngein an ringa ti chuan ani po chu an sapina veta thu nei tu te chuan Anderson chu zona an han zot chanta ani chuan a thu hriat ang te chu apuang chuak ta alana chuan kumtir lam dewa thlona aleya Anderson chu thlona lama ton hriat alo nei nual to wangin pilot turin a soma Anderson chuan chu som na chu lo pomin thlona chu a khalta March sangkhat zakwa som kwa parukhan thlona khol en fel tura om nual wangin Florida hotel pakhata athlenga zana alana chu aruma ron kalin thlona chu tuipui chunga thlo kwaltir angai tur thu aron shila chumi nuwa chuan thlona chu ni nga moza choltir angai tur thu le chuti chung chuan thlona dang an ho mai tur thu te ashil boka Anderson chuan mak atilea achan azota alana chuan Frank Black a aka hlum thu ashil tamaya Anderson chu aphuchiang khermai alana chuan a soi chhun zom zela aruang chu saranga an tuam thu le tuya an pai thu sain atira chuan apil theilok lova na taksa chu mun enga mozata an vit kota chek chuk maya ti chuan apil theita chau niin asaya chu ruang chu chiang taka apil le pillo endiknan tuipui chunga thlo kwal adu chu lo niin Anderson chuan mak ati hle ti chuan alana chuan Frank chu aina atha thu Anderson chuan asai boka investigator te chu an tho huai mai rei tak an lorin hlel to le an lo ve ruk to ani boka Frank ka thina chunga an lom nilovin an case chuilaya chuan kong dik an zoti anin hria chu chuan nasatakin in rin tok na asiam ani amai ro chu Anderson a soiringot chu ala tok lo cheu ala na huat na awanga do ta pu te po ani thei bus company nei ve ve an nia midang ti chiat du wangin engchen nge mi hian an thlen ngam hriat ani lo Frank ka case lawin tran na po hi ani chia boxi chu wangin investigator de chuan a aya fin fiana chiang zoki an lamamo cheu mai ti chuan
ruwa man na thadeu an siam ta Anderson a thom na chung lama chuan arukin Mike an danga ti chuan alana chu Frank a tha chungchang vel te chu a soi puyanga ama ngein a soi chua in puan na tongkam anei vele police te chuan Alan McCarley chu an man ngal don ani Anderson a po chuan chu rem ruat na chu tha atia a thom na chunga Mike vo chu arem ti ta ti chuan investigator te chuan na anan thok chan ta Anderson a invela te chuan lang theilowang ber turin camera engemaw zat an da a thom noa chuan Mike an vo ta boka engkiman pe noa chuan Anderson a chuan alana chu phone in a bia thu nei tu ten an ko thu le omdan tur a hriat lo thu shilin ti lok adu thu a shila alana po chuan alo ngai poimo hlea arang theyang bera a thlen ngal tur thuin a changa Anderson a sahim na tan police pakhat in chunga a duty-a thil thalo a thlen pal thu hla in ral ring renga turati ani in atanga hlavak lowa investigator te chu anin biak na thom ngai thaturin kar chunga an thu thapa aron thlen vele in chung lam chu rang taka hriat tir ngal turin anin chabok ti chuan an vai chuan alana chu an ngak taran maya chutia alana an chan thap lai chuan telephone company ven pakhati aron lang hlol maya an ron chuaka len lai ta tur maya alana chuan chumi te chu a mu vai chuan police in chei dang lam emo atinge yanga akalbo ngal mai dona an thorim na chu engma lova achang theitlat investigator te chuan an thok lai chu an va not bota ti chuan an lai khwarsa te chu anan no zunga an duty na motora chuan an let lea motora an let le rual chuan alana po chu aron thleng ve ngala anin man chuak teu ther hle ani alana ron thlen vele chuan in chung lam chu biak an han tuma anin biak na khol ala nuar zui alana chuan kongka an kik data Anderson a chuan tukver tangin an ena alana ani ti a hriat vele police duty chu a hriat tir ngala ani po chu rang takin pindan lelama a in vombo ngala alana chuaron luta Anderson a chuan camera lang thei tur laya a thut puya ti pui an tumta grand jury atanga ale khadon te chu an hmuwa ma se ama a alo ti to dan thovin alana chu a tong ring du mi lo maya banglam te chu a koka in chunga income chu a him lo thu a shila pona ti a fu zok thu soin a shwai chuak ta dai maya investigator te chuan Anderson chu an hlau thon pui hlea thu nei tu te ma a aka a an lo nan alana chuan aka hlum mai an hlau hlea kal chunga in bian ni wangin a thom no le Mike in tairi bak engma an ti hriat tur om box silova investigator te chu an mang ang hle ti chuan alana chuan Anderson chu an in kotlama akal pui zela investigator te biruk na motor anon nai ta hle alana chuan motor chu a mu vai chuan an thil ruwa man zong chu a ho duai theya Anderson an nun na a chan theibok ti chuan motor chunga chuan chet po chengam lovin an thuta thap maya an thori po aring ma to mai thei ani vane thlak tak main Anderson chuan a thluak a vor virta alana chu a in lama chuan a let pui le hlau maya ti chuan kar chung om te po chu an thohuaya ma se an tumber an ti atang chuan alana o chat na tur khop fin fiana engma an la nei ta chuang lo lisaila thathum chung atang toa engma asoi du der mai silova a boi thla khop mai amai ro chu investigator te chuan chui tur dik an chui ti anin shia thudik lolan chua hun alom ngei don ani ti po an shia thanem ngai takin na chu an tho chun zom chara lisai chuan hriat anei ti an shia atong du der mai silova investigator te chuan atong chua nge na tur thil poimo deuh mu chua an du hlea vanei thlak takin a thian hlui an zong mu hlau maya chunu chuan lisai chu cocaine zuara sumdong thin ani thu a sei chuak ta ti chuan investigator te chuan thil ni thei an rem khom le chanta chemical chikhat rehypnol ti hi a oma chu vai khata dos sang tak anei chuan ni khoshelovin a om theya cocaine manga asum don chuan lisai chuan chu chemical chu a mel hriat ngein an ringa Frank a shai rui nan a man nge an ring boka ti chuan an thu hriat zong nen chuan investigator te chuan Lisa Costello chu dop chuak nge an tumta prosecutor kaltlanga in biak na nein a thu hriat ang te chu a soi chua lo chuan Frank Black a thina in nam na yangai turani thu an shilta ma se lisai chuan engma ala saidu chuang lo amero chu assistant state attorney chuan case kalpuina khop evidence nei thatto ka in ngain
alana chu man theina thupek a chuata ti chuan August ni somni pali Frank Black ka bawa tanga tharukna Florida police te chuan Alan McCarley chu zana a uite hoi pui tura pona a chuak lai an lo changa an manta ani anrin hel pani te chu police kuta an tawang maya amai ro chu finfiana thatok tak court ma phortur ala miau lo awangin prosecutor tan a hupur don kher mai amai ro chu Alan McCarley man ani thu chanchin thara an puana tangin thushe tu nia in soi papakhat hian Florida police station aron bia athushe te chu thunei tu te tan atangkai takin tin thilpoi mo tak saitur anei thu aron saitamaya investigator te chu an phur kher mai rang takin an bozi ngala phone lo betu chu police station a an ko ta ngala chu pa chu Robert Sanandajian ni in Alan McCarley an nupui hlui fapa ani Robert Soidanin Alan chuan February ni somni panga a phone ron biain a inti fai pui turin aron soma ti chuan Robert chu a passion te na chuan avakala a inawa thlen chuan Lisa Costello nen engemozat an lo thok toa carpet an lo phok vek toa bangpo an lo vothiat nual toa Robert chuan chuti a in chei that adu deuh thut chan chu azota Alan chuan a ma zan loka Frank Black a aron len thu a seitamaya Robert po chuan an panin kar chu a hreve veka thian thatak an ni lo ti a hai big lo Alan chuan thil zong chu a sei fia lo na a aina chuan Frank asul nu pakhat ma a a thian lo thu a soya tin a samzai le fingerprint zong chu da bo vek angai thu a soya tang chuan Robert tan thil zia hai rual ani to lo amai ro chu investigator ten hena chuan thisen farkhat po a mu lo thu a soi ti chuan an na thona man nor sang tele an bolho te chu bolho paina muna an paita ni in a soi bok ti chuan police tele forensic lam mi thiam te chu bolho paina muna chuan rang theyang berin an vakal ngala tharuk liam ta pai to chu an vazong ta ani chu ni thum chung bolho an hai nuwa chuan investigator te chuan alana carpet nia an rin le vacuum cleaner an va mu chuak ta ti chuan forensic lam mi thiam te an dik turin an thon pe ngala ma se an bungrolak te chu alana ina mi nge ni ti finfiana an muzo lova tisen sample chen khat an lak po Franka DNA nen ain miltat lo mai an lo cham le ta ma se investigator te chu an la beidong lo Florida mall shanga an kalkuala alanan a inti fainana aman bleach tele thilpoi mo tak aleina receipt an ba mu chuak nuala ti chuan thuse tu te soi zong nen bel khomin prosecutor te chuan alana le lisai te chu court ma an ma chon ngam ta tin courta ain lan mani che in investigator te chuan thilpoi mo tak an shile ta lau mai alana chuan zela a thian char thar hena Frank a tha thu le police te chuan a fin fiana thatok an nei lo si zia te chu a soi chuaka atal chu theina tura tan ruaman na siam pui turin asoma chu atan pui pa chuan a thu hriat te chu thunei tu te laka tlak tlum nan a tangkai don ti hriain alana thil sei zong chu police te hena a puang chuak ta dai maya ti chuan Frank ruang chu mu chua nilo ma se an thu hriat te chu thato kanga in kota chuan anin lanta prosecutor chuan Frank Black chunga thil thleng nia arin heti hian a soita Frank chu West Palm Beach airport atangin alana bialnu Lisa Costello chuan alama ti chuan alana ina a hruaita Frank chu alana ina chuan alakal ngai lo awangin a hmel ma hlawm ber ina a ti a in shelo Lisa chuan an hotu pa nga chungin zu alo thlit saka chuta chuan rohibnol a phulta ti chuan reilo te a Frank chu alu alo haya ni khoshelovin zuita chuti vele chuan alana chu ron chuakin Lisa hena chuan Frank wallet chu laturin tia ti chuan alana chuan Frank chu aka phlumta a mel malian ber mai chu abuzola nge mai chuan alo thatta ani ti chuan arwang chu saranga tuamin tuya an paita apil theilok lo awangin ataksa chu munenga mozata an vit kota chek chuk maya apil theita chau ani Frank arwang an pai vele alana chu tlan ho ngalin Frank katisen kaina bangte chu avothiat ta vek maya chuat te chu bleach mangin a shufai veka ti chuan anupui hlui fapa Robert Sanandajian kovin bolhote chu apai tirta about the anshiat huna investigator te bum nan a credit card chu hotel ale petrol station a an mangbok
Frank Karuang chu appeal chi MTN dikin a pilot Bill Anderson anen tui pui chunga te chuan thlona in an thlok kwal niin prosecutor chuan a soibok ti chuan February nili sangkhat zakwa somkwa pariata Alan McCarley chu Frank Black tha thubuaya chuan thiam lo chantir niin dam chung lungin tang tura a chung thu rel ania parola chua po phalsak anilo chutia alanan thiam lo a chanta ka chuan lisai po chu atang chuak ta zet maya Frank thina chuan ain nam hnoi ve nge ya ma se apui tu ang chawa atan thu soin achunga shemna nep zok lekko adila ti chuan Lisa Costello chu kumsom chung lungin tang tura achung thu rel ani ve tabok Frank Black ruang ero mu chua lovin aom ta ani